David Sailo thuziak ngaihthlak chhunzawm ang. Ka inkhawm ve a, rawn inkhawm tawh rawh aw min ti a pui an tam tawh lutuk a, a inthlahrun awm zo zai ve hrim hrim. Inkhawm ve thuai ang. Kan khaw chhuahsanin nupui fanau te nena dam khaw chhuah tumin eng pawh thawh huamin Aizawlah inhnuai chep tak kan luah mek tih min hriat chak hmasa ula, a tul tul a rem rem thawkin hun kan hmang mek a ni. Ka inkhawm ta, min thlahrung chi inhlawhfa chawp, chhangchhia tla chawp ve tak kan ni a, thalai rual chauh ka la ni. Sunday zing atanga zan thleng inkhawm tur chuan ni danga ka insenso-na ngai loh thawhlawm a ngai nghal tuarh mai a, tih luihna ni lo pawh hi a khawnna mawi hnai takin min lo tin ran hi chuan tih luih ai mah a a thinna zawk a ni si. Cheng sawm zawr lam zan lam thlenga thawh zel tur chuan a tuk lamah hnathawhna hmun ke a pan nek a ngai dawn tih kan chhungkaw economy ah a lang reng mai si. Hetiang a nih chuan Keini chhungkaw dinhmunah chuan chhungkaw kima inkhawm kan tlin dawn lo tawp mai ka ti rilru a, biakinah chuan inthlahrung takin ka thu lut ve ta a, kan khaw biakin nen chuan inpui hleih tak a ni. Upa thutna lamah chuan tan hma chu lehkha, envelope, chanchinbu inpekawi, inbekbawr sur surin an buai emaw tih mai turin kohhran hruaitute chuan tih tak zetin Lalpa an fak hman meuh lo. Inkhawm hruaitu chuan khunkhan kha ropui a ti ber tih a chiang a, an inchhunga a tawngkam hman ngai reng reng loh chu a thluk nen lam a inti danglam nasa hle tih a lang. Kha khan mi tam tak a awi muhil nghal der tih ka hmu bawk. An chhung inkhawmah pawh khati teh dap muang fan khan a tawng ka ring lo hial nia. Hengte hi an beram te chhan chhuak tura chakna reng nei lo, midang sawm leh chah lut tura lak tlak tawk chiah te chu an ni. TV-a kan kohhran program lian tham dawnna ka lo en fuh tum a, lam peih tak tak nu ho chu an nalh hle a, nula lam aiin inchei an uarin ka hmu a, bag thlengin an puan nena inchawih nia an hriat an hung far a, a tir lamah chuan tui bottle te fel khir kher nalh zet zet an pai chu an in zeuh zeuh a, a then chuan hmaizah an pai a, an inzap hauh hauh bawk a, thusawitu din atang khan niin ka hria, an thle ngiai ngiai a, an muhil nge an maimi chhing ve hrim hrim pawh hriat loh hian an thu thup a, thenkhat chu an muhil tih hriat tak an ni. An nalh nen an muthlu hmel an pe chhe hlawm ve e mai. Min sawm peih tak upa a nupui ngam lo zet a fate lah chuan tuman an hlau lo. Biakin chhungah chuan a upa nihna hmun a ni bawk a, a ropui hmel dangdai khawp mai, nalh lah a nalh kum sawmnga chuang tawh a nia, a inha tight vel khawp mai. Kan inluahna pa lah chu kan hrechiang ve hle a, an nu tirh kah Engkima an nu a innghat chu lah chu a phusa berah a tang a, ka hmu tling lo vek a ni lo. He mite pahnih biakin pawn lam nun hi chu ka chiang ve em a ni. Min sawm a, kan inchep zet a, min rawn luh chhuah taima tu thalai lam chu ka han hawi a, ka thuamhnaw ka in en let vat. Mipa ho chu blazer tight tak tak kekawr zuih chhing deuh deuh an ha a, Thingtlanga kan awm lai ni se, ka ha tawk tawh lo, a ke lam ka chhing tlat kan tih tur ang hi an ha tui hlawm mai a, tlar chanve hnung lamah chuan phone khawih reng mai ka hmu nual hlawm a, nula thenkhat an Bible kara dildar, sikhar, ban zeuh zeuh pawh ka hmu. Mipa ho zingah chuan thusawitu enkar hmuh tur an awm bang lo va, hnuai lam an bih fur a, biakin atang hian hawnpui tur thu tak an hmuh vak a rinawm loh. Thusawitu chu a hul phak phak hle a, han tih viau a tum na a, kan khua a upa mual mang zawk a lang te, thlarau chan chan ve pawh a chang pha lo tih hi ka hmu thiam ve reng. Pawn lawi deuh deuh chu titi pahin a sawi mai mai a ang ber. Ka ngaihtuah zui a, hetiang hmuna tel ve tur hian min duhsak a, min han sawm luai luai mai kha a ni a, eng thil tha leh thlamuanna, chatuana nunna tur leh nitin nun. Min vawng tur nge an hmuh chhuah ang aw? Mahse, min sawm ngawrh ve em em mai sia tiin ka ngaihtuah a, a chhanna chu a hnu lamah ka hmu ta in ka hria. Inkhawm ban hla kan han sa ta a, nu ho muthlu te, thalai muthlu te, inkhawm hruaitu muthlu thleng chuan kan harh kin ta. Inkhawm laia an upat pui thusawi ngaihven hlek lo, Bible note bu, chanchin bu chhiar vel mai mai upa te pawh chu ban hlaah chuan an ding mar zawt bawk a. Nula hoin puan an bih tha sup sup a, pa ho an inbilh lut tha sup sup bawk a. Hla sak lai chuan a chang changkang deuh chuan a mawi tawk, rangkachak zungbun phar lang tawk, sang vak lo kut tang parh harh hian an lam a, nu thenkhat kut chum no biang buang, hlim luih tum ang tak tak te chuan an kut ben chuan ri pawh a nei lovang tih tur hian khawng fahranin an beng hming mawi ve taih taih bawk a, chutiang chuan kan bang chu a ni ta ringawt. Inkhawm banah chuan tuteh chiam hian min be lo va, min be lo se ka ti mah zawk, mahse an thalai zinga Kum tawp inthlan tin zawn tak pakhat chuan min rawn be hlauh a, kha pa kha a lo zual ko leh a ni hrim hrim ang. A lawm thu te, inkhawm ziah tura min duh thu te min hrilh luam a, betu neih loh ai chuan a zia. Mahse, thawhlawm awm hlek loah pawh khatiang ringawt tur chuan thlarau lamah eng tak va inkhawm chuh ang i maw? Ka ti ru ve deuh. Chuan midang mipui kha ti zozai a tam zawk rilru pe lo fahran te inkhawm khan rawngbâwl turin eng takin intah hriam phang maw tih thlengin biakin chhuah hma hmain pulpit bulah chuan an inchibai laih laih ka hmu a, pangpar khawi thlalak pui laih laih an awm bawk a, lehkha leh ip inpe tein an zi nuai nuai a, bathlarah chuan chanchin buman inṭhing te, envelope inpe leh indil te, thil lilam lauh lauh ri te a ri nuk nuk mai a, biakin pelh chiah atang chuan sum buai chuan kan buai a ni ber mai. Ka haw ta. Ka inkhawm atanga inrinni hmasa berah chuan thalai hruaitu pahnih an rawn lang a, Faith Promise intiamna zat min rawn zawt ta chat mai. Ka fapa te pahnih dam loh lai tak inentirna tur kan neih loh avanga tlang hrileng mek nia kan ngaih na chhawkna kan pek mai mai lai tak a ni. A harsa ve duh khawp mai. Ka kawngna avanga ni hnih ka hna ka chawlh lai tak a ni bawk. Hei mai a ni lo, Sunday zingah hma takin tawngtai inkhawm ban vel a niang. Min bialtu upa a lo lut a, Pathian ram pek regular a tul zia chu sawi thaih ti tiin min rawn hrilh a. Tawi te a ti ti a, tawngtai lovin a chhuak. Kan fate dam loh pawh sawina hun a awm hek lo. A chhuah hnu lawkah building special envelope hawntu a lo lut a, hei chu kohhranah nihna hma bak la neia inhria a ni bawk a, a fel thar thar khawp mai. Min titipui thiam a, mahse a rawn beisei ber erawh chu kan chhungkaw tan phurrit thuah thumna kohhran atanga kan dawn a ni thung. Hemi atang hian phurrit thuah nga, thuah ruk, thuah sarih thleng chuan kan inchhung chu envelope hmangin a rawn deng dawp dawp mai a, tih luihna a awm lo titute chuan an tlin zar zar hle a, a hun takah an rawn lang zat zat a. Kan chhungkaw harsatna dam lohna hrethiam leh ngaithla tur chuan heng thim thuah eng emaw zat te hi an rawn dik dak hauh lo thung. Kohhran hi min hmangaihtu nge min titlarantu tur tih hi pa harsa khirhkhan tak tan chuan ngaihtuah a awl thin. Ka ngaihtuahna inkhawm tur kohhran bel tlat tura kan insawmnaah hian Eng hi nge thlarau lama kan hlawkpuina tur? Tisa lama malsawmna kan dawnna tur hi a vang hle a, channa kan tih te hi keini tan inrawkna tlukpui awlsam te tana inpuan chhuahna langsar remchang mai a ang rum rum mai. Heng mai maia kohhran kan then a, rawngbâwl kan intih ve em em na, kan hun tam zawk mutthlukna hmun, inlaktu a vawnna hmun, sum hmun pawimawh em em a inhriatna hmun leh chutiang khelh chhuahna, thuamhnaw thar lantirna, hmun remchang, changkanna sawna hmunpui nihna chanvo changsang apiang ten thlarau aia sum hnathawh an hmuhfiahna hmun laili insiam tha tur emaw, insiam that tum emaw tumah hmuh tur awm lo. Mi siam that tum em em si. Kal sir he nghet tluk mai tunlai kohhran kan nih tawh ber hi ka ti rilru a. Hei hian a hrinchhuah heroine number four man tamna ber record siamtu mawngkaw hur leh tuai pun chakna, AIDS vei tamna ber, police zu avanga thi tamna, corruption hluarna, cancer leh nerve tha lo tam em emna, stroke avanga buaina, politics ruih chilh tamna, sex engah mah ngaih lohna, kuhva tawlh rukna kawng langsar ti tein ka ngaihtuah zui a. Kan inkhawm tam lutuk, meeting ngah lutuk, hnatlang tam em em, hla zira pui tam em em, pastor tamna, kohhran upa pun thur thurna, revival team insul pel suau suauna, campaign crusade uarna, Kan kem zawh chiahna kohhranah kar hnih hnua ngaiawh kan tam leh hman tawh zia te ka ngaihtuah hian kan sakhaw kalpui dan leh kan inkhawm kohhran thil tih tam lutuk hian Mizo anga record chhe tak kan neih mekah hian nghawng a nei pha lo a ni mai lo maw tiin ka ngaihtuah a. Kohhran hian hmaih thelh kan nei a kan hre duh lo der a ni. Politician tangka sum ngaina lo kan mamawh tlukin kan ram hian sum rap bet ngam kohhran kan mamawh ber tawh lo maw? Retheih huama missionary a inpe kan chawimawi laiin retheih huama rinna nunpui kohhran hmuh tur a awm si lo. Kohhran te hi thawkrim thin mah ila kawng dik emaw kan tih dik lo si hi rinna mitin min hmuh fiah tir ang che. Zan rei nawi fang kual vak teh ang. Ziak teh hei hi rawn tia pui hi kan tam a, thil lawmawm tak a ni. Zopa thahnem ngai lehkha thiam ka Facebook thianpa Ex Zairemthanga lah hian min tur ut ut a, naupang kum hnih mi pawngsual chungchang nunna hial channa lo awm ta hi vei tur pawh a ni e. Kan la ri hluai turah ngai ang. Ka khawnkhawm viau tawh. Kan Chief Minister phai lam dawra rawn haw Press Conference ah chuan ZMC hi kan enkawl zo tawh lo. Health Care rulhna tur sum pukna loan min hmuhsak vat vat teh u tih leh Zokhawsang AR hmun Home Minister November thla a hawn tir tih vel a ni mai mai bawk si. Ram hnuk an tih hi ram hnuk ti lo kan tam viau thei. Hei pawh chip darh nek tlak a ni. AR hmun Zokhawsang chu hau tak zetin va hawng ringawt se Aizawl atanga an chhuah si loh chuan Abu Mazumdar-a zel tang chhuak khawi ngam hmasa ber state-ah kan tang zui leh pek a, smuggler turu Zakir Hussain ten Chief Minister thla an lakpui mai mai thei zui. Vai contractor smuggler tlatlum chu pawh vai hlir hnam party ten an khawi ngam a, Minister inah saruh a khel bap bap hmuh hian underground boruak a ti dal. Investment agency-a an khawi ngam pa em em mai hi chu mipui aiin mnf ruhkawl tan a na hle tawhin a rinawm. Hei pawh la sawi leh ang aw. Mawngkaw hur mualphona a thleng a, tuai kan chai leh a, chutah saruak keng kunga social media-a live ching kan bawh leh hum hum a, tunah kan kal pel fel tawh emaw kan tih insual luih luih lamah kan hrang thar te an thing zui leh a, hei pawh chai tham bawk. Insiam thatna tur nei lo midang siam that kawnga pen tum ve fu si Kohhran lah chuan mi rethei, miin hnuai luah pa kha an han hmusit khawp a, zep lovin sawi teh ang. KTP hruaitu Kohhran upa leh Pastor Baal hmaa ṭhingṭhi ngai lo feedback ka dawn hian min ti lawm a, kha mi rethei kha ka khawngaih leh deuh tlat. MKHC-ah lem taka Kohhran hrang hrang in er ru ṭhama kan thawh hona pawn lawi tak chhuang tur Kohhran upa ka nih vei nen Kohhran sawi chhe hlek te dem tlawr tlawr tur upa ka ni bawk. Mahse, lo khawngaih ve tum hrang Kohhran hruaitu te message hian min hmin deuh tlat. Kohhran do leh sahriak do chu an ro telh telh an tih kha. Khawvela Kristian sakhua tlak hniamna leh Islam sakhaw than dan ngaihtuah thiam apiang te chuan Europe Kristian Kohhran te. Tlakchhiat pui mek, Materialism, Kohhran thawktute nawmsakna, sum pathianna hi keini pawhin sawisel thiang loa inngai chungin kan zui mek an ti zawk. Zilhhau fo pawhin duh leh Kohhran chuan ring ti khawng tlat rawh se. A chhung atang ngei chanvo pawimawh chelh thliah thluah atang hian kheng dawt dawt phawt mai ang. A nih leh sorkar atanga ni 700 thla 23 kum khat leh thla kaw chhungin kawng chhawng hi eng emaw zatah kan siam hman ang ti ve ringawt tu Minister tawng duh ve barh barh tak a u tawng fuh tak hian kum li dawnah hian a thil sawi barh barhah hian eng chhuan lam nge a neih leh tak ang? Term thum a beisei hi mipui ten kan phal rai sak meuhin inring em? Hei pawh topic tling khawp a chai ngai. Hei bakah hian issue hrang hrang puan zar tur a inchhawp ulh mai. Ka indaih lo. Facebook chawkedar ka ni lova, part time chauh a thawk ka ni si. Ka eizawnna, kohhrana pawimawhna kawng hrang hrang chhungkaw enkawl nen ka tlin lo lek lek a. Tu emaw advice na pakhat David Sailo hi awmze nei zawka kalpui dan strategy kha ka hre chhuak fo mai. A tawp nan kan nau Pu Lalrengpuia Ralte Colony account chu report tu a pawlpuiah an tam deuh emaw ni Pu Maka ten engmah post thei lovin an siam mek an sual ka ti. Roberts Diary Tu ziah sak mah a ni lova, a ziaktu puan chhuah sa diam chhui zuina mai a ni e. Diary-ah chuan kan Sport Minister Pu Robert Romawia Rawite chuan 2018 General Election hma deuh kha a ni awm e. A dinna bial Aizawl East two-ah chuan Block Conference an neihnaah tuna kan Chief Minister khatih laia mnf Party President chuan Thu a sawi chu a tarlang nawn a, hetiangin kawngpui chhawng leh parking system fel siama notice a traffic jam tlemna bera Aizawl khawpui siam kan tum tih a sawi hi he bial viltu chuan a diary-ah uluk mangkhengin a lo chhinchhiah hmak mai ni awm a nia, amah ngeiin a chhinchhiah thu a puang ngei bawk a. Diary neitu thukhawchang Mi tam tak chuan nuih pawh an nuih peih tawh loh. Thintirim ṭun tawh zawk Party Vice President ten a thlavang an hauh ṭang ṭang pawh a tangkai tam chang mai mai kan Chief Minister thusawi chu thu takah an ngai mai a ni lova, a tui hnihna hi a ngaihnawm bawk. Mnf kan sorkar chuan kawngpui chhawng hi ni 700 chhungin a strategic location a siamna hmun turah Eng emaw zat chu kan siam hmanin ka ring. Tram thum kan chelh hnuah phei chuan traffic chungchangah hian hmasawnna lian tham a awm ngei ang an ti zui ve leh thawr a. Ni 7 leh diary, he a thusawi hi mipuiin ti hian zir chiang teh ang aw. Sorkar atanga ni 700 chu thla 23 vel niin kum khat leh thla kaw chhung tihna a ni. Tunah hian sorkar atangin kum thum leh thla sawm a kal mek a, ni 700 phei chu a liam viau tawh. Mahse, kawng chhawnga strategic location tura hmun hrang hrang chu sawi loh, Aizawl leilungah hian kawng chhawng tur ban pakhat pawh phun a la ni lo. Diary keu let a ni em? Diary-a chhinchhiah hmaktu hian kawng chhawng a star mark-na diary hi vawi khat tal a keu let tawh em? Keu let ta se huai taka sawitu a pu hi a dem ang nge chhuan lam tur a dap pui ruai zawk ang. He diary hi a pui tham bawk a, ram hnuk, Aizawl harsatna sutkianna hnuk a ni miau a, thil ti theia awm hnuah hian huaisen taka inchhuah chhal a, Aizawl tana thu tiama ding nghet tura diary hi pharh thar leh chi nge tih bo tawh mai chi ni zawk ang. A sawi tlawr chhunzawmtu lah hian sakhi awm miah lo pa fa dawt inhrilh ang maiin khi mama sakhi a fapa chuan a pa pahnih tiraw ti ang velin sawi uara thukhawchang chu Belh thiam valan dawt thu chitin hmangin Zoram mipui min bawl zawk le, kan diary ah kan lo chhinchhiah ve ang e. Kawng chhawng chu. Sorkar tukah khan vai vakawn kawn lai takah te khan kan hlam nasa mai a, sorkar hmain engineer te engineer ni awma mawiin a siam dan lah kan sawi thiam na rawh. Han sorkar meuh chuan sawi ang ngawt a ni lo kan ti dawn nge? Zuangtui atang chuan kan verh zawk dawn. Kan thlen san berah kan detail project report chu kan engineer leh a changtu minister bawhzui tlakah pawh kan ngai lo nge? Vai construction firm-ah kan pa peka an nin an tih tih a an tih tur a hlawkna pawh an tel hmak turin MOU kan ziahpui a. Vai private construction firm kutah ngaihnam takin an bawhzui turah kan dah a. MOU an sign pui te chu party lower class hovin intithei takin an post zui a. Sorkar hian kawngchhawng hi Central-ah bawhzui ngaihna thlawt a hre tawh lo va, Vai farm kutah Central sorkara nawr chhuak turin kan hlan ta a ni tihna tluk a ni a, uanpui chi a ni fahran lo ve. Zawhna dang, Chief Minister bial lam hawi ila, kan sorkar hma leh sorkar hnua Chief Minister nena an kawh dun nek Zemabawk Community Hall Chief Minister phei chuan complex ropui tak tur a tih kha ban pakhat tal an phun tawh em? He bial atanga kan thudawn danin bazar pui ang lekin an chhuah mai ang tih hlauin hall thiah rem ti lo khawtlang hruaitu an awm thluah tih te hi dik tak maw? Chief Minister biala Zemabawk North Elevate Playground tur a tiam te chu hnim leh chirin kumli dawnah pawh a khat a ni awm a. Sawi liam puat politics hi tlinpui tham a tling tawh lo mai thei a, politician inchhun an awm a nih phei chuan sim vat chi. Mimal thil 145 chungchangah khan kan media te zahawmna a lang a, khati khawpa mualpho minister a nupui thinrem eng phiara a an piap piap lai khan politics-a lak tur a ni lo ve an ti ni hmiang Print media thlengin an ngawi thiam a, heng thil tawp hnawk hi ram changkang politics apiangah an la thu tak a, an ban phah fo tih hi chhiar tur a tam sia, pakhat tal chu a chhiar fuh ngei tawh ang. Kristian ram tia print media thlenga inchapchar an duh loh laia a tawngtu ngeiin inthiam lo hmel aia zahpah nei hauh lova a inti thei zawk emaw tih tura fiamthu thawh nan a hmang zui ham ham kha chu chunglam malsawm chi zia zang reng a ni mawlh lo ve. Mahni biala AMC uat hnih chakpui zo lo, Local Council by Election-a chakpui zo bawk lo nih te hi khi lam remruat a ni thei. Chuvanga Aizawl chhuahsana hachhek tlangdung hmu taia sawi pawh hi inhmeh tak a ni. Mamit District-a phul lem phah hmasak ber tur chu Mamit khawpuiin nghakhlel taka an thlir laia Tuidam hachhek bial lam lama phah tum daih te hi Mamit lam hriatthiam loh a tling tawh a. Aizawl atanga inpu chhuak tur ruahmanna a ang viau. Nuai thum u chuak, SEDP nuai thum te hi khawi ami nge an sem ang tih te hi a bawl thlak lutuk. Keini chuan a tih dan kan hria a ti a, Sport Minister in hnam runa a sawi te hi hetianga u chuak a sawitu mla dang an awm ve lo. Chief Minister chuan installment te te a sem a ni ve lo, term khat chhunga sem a ni kan sawi a tihna video thlengin kan kawl sup sup lai hian kum thum leh thla sawm hnua cheng singhnih leh sanga a sem tarh mai te hi a tih dan hria inti hian engtin nge a sawi fiah leh ang? Mipuite hi kan la mawl zui zel nge? A sawitu hi mawl kan ti hle tawh zawk tih hi buk tham a tling tawh. Term leh ah hian sorkarna siam zo lo ta ula, term khat chhunga nuai thum sem sawitute hian 20 leh sanga chiah insem sia, mipui sum hi eng uala chan loh turin in theh thang mai mai tihna a ni ngei ang. 20 leh sanga chiah dawng hman te hnenah hian term khat an tih hi engtia rei nge sawifiah a ngai bawk ang. Sawi u chuak kan thiam ang bawkin chhuan lam siam lamah kan peng chak thei bawk. Mnf party mi ngei SEDP dawng ngei zingah pawh han dawng te te ila tia zak tak tak. An tam tawh chuan neutral rilru tur hi chu sawi ngam pawh a ni tawh lo. Zilhna, Sport Minister zingah Pu ZH Ropuia a hlawhchham hlawl tawh a, Pu Zodintluanga'n grass a phah tan a. Tuna Sport Minister-in grass phah tam hi Sport Minister chak nihna emaw tia a neih bak bak Smart City project thlenga a pawh pen sak vak vak laiin football tournament lianah chuan phul lem ground nei lo bawk final-ah an lut. Infiam mite chhawmdawl lama patchhe em em si phul lem tuipui hmasak tlat hi lo neitute hnena thlai chi sem vak vak supplier hlawkna zawna an thlai thar buaipui ngaihna hriat loh nen thuhmun chiah a ni. Bazar pui sakna tura sum dah pawh pen vek sak chhunzawm loh mipui tawrhna ah hian Sport Minister hi a ni kan ti dawt lo. Pawt pengtu ah erawh kan ringhlel thup a nih hi. Minister chak nih tum luat ah Minister pui lungawi lo a siam thluah anga lang te inthlan hma lawka mnf a lut Chief Minister-a tlak tlum vanga Party Senior Cabinet thlenga thlawh khumna hi mnf lo pawhin an hmuh hmaih hauh lo. Sport Minister recommend Minister pakhatin a pawt thler tih te hi a dik emaw? In enfiah nan a tha khawp mai. Chief Minister tha ti chak tih len tum lamah Party tih thuan awp hi inthlan leh a thiante thlenga ti hniamtu nih theihna a ni. Inchet duh dan bawrh bawrh hian ram a ti hmel hemin a lang zawk a, restricted tender a ti tam a, ram piah lamah mnf chhungkua a leng darh mek a ni. Party PR chhuah kan inlungrual lutuk tih ngawt a nih loh thin zia kan hre tawh. Tih bik, zawl bik, inthurual bik te inthurualna hian ram leh party a siam tha em tih hi mipui ten an lo thlir mek a ni zawk. Tlipna, Sport Minister hian a diary phawrh sela kawng chhawng thutiamtu leh a sawi tlawrh saktu amah ngei thusawi hi mipui min han hrilhfiah tha leh se, social media ah huai takin kan sawi ngam a, ni za sarih hial kan sawi a, kan pel thui ta lutuk hi mi pangai chuan a sawifiah a hun tawh a, Diary hmu lo te pawhin a diary a chuang thlengin kan hai kan hai mek a nih hi.